ta a nih zia lantir nan a taksa ah a hming nem kai tirin a hrai rui hnuah nawhchi a zawrh luih tir. Queensland Brisbane a khawsa Matthew James Mark Crowe kum 35 mi leh a bialnu Crystal Marie Sower kum 23 a upa te chu ninga ni liam tak khan an thil sual tih lian tham tak avangin police ten an man tih hriat a ni. Police ten an chhui chiahna atanga an sawi danin Matthew James Mark Crowe hian Hmeichhia kum 17 leh kum 24 inkar hmeichhe thahnem tak a rukin a kawl tih an sawi a. Dan pelin nawhchi a zawrh lui tir thin a ni. Macron leh a bialnu Soar te chet dan chu thlali chuang zet police ten an chhui chian hnuah ninga ni khan an chenna in Brisbane ah an man ta a ni. An hmeichhe kawl te hi damdawi ruih theih an pek bakah nawhchi an zawrh tir a. Macron-a'n hmeichhia te chu a ta an nih zia lantir nan an taksa ah Property of Met em tih tatu a chhukai leh ngat a ni. Misual Macron chu thubuai sawm zet siamsak niin dan pela nawhchi zawrh sumdawnna a kalpui avang leh mipat hmeichhiatna sala hmeichhe tam tak a tal awh tir avangin hremna pek a nih tur thu an sawi bawk a ni.